Thihna a thleng rapthlak thei khawp mai a, kan khawvel hi a chhe tawh tak zet zet a ni. Kan hma hun lah hi kan hre hlawm der mai si lo va, hetianga intihbuaina thil angah te phei hi chuanin thihna hi a thleng duh em em mai lehnghal a, chuvang chuan tum loh deuh a, nunna chan te pawh hi a hlawm em em avangin tu te pawh hetiang lam buaina awm thei tur angah chi ah te phei chuan a tlawm zawk a tan hi tum hram hram te pawh a pawimawh khawp mai. Tuna thihna rapthlak tak mai thleng te pawh hi engmah an hre lawk bik chuang miah lo a ni. Hetianga thil thleng te phei hi chu a rapthlak tak zet zet a. Vanlalmuanpuia thihna chungchanga Maple News in Facebook page a a rawn post hi kan chhiar ang a. Engpawh ni se a hmasa in Maple News page hi la follow lo te kan awm a nih chuan kan lo follow sak vek dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa ni sela. Umm, engpawh ni se a thu post hi kan chhiar chhuak phawt ang. Mi kut tuara thi Vanlalbiakmuanpuia vawiin khan vui liam a ni. Kum 28 mi thihna mawhphurtu a puh Police in an man tawh. Police in a nupui hlui nuṭa thu zawhfiah atan an la tiin a thupuiah a rawn dah a ni. April ni hnih sangni 26 Champhai Zion veng mi Vanlalbiakmuanpuia kum 28 mi thihna chungchanga kutthlaktu nia puh Lalrindika Champhai Bethel Veng, Vanlalbiakmuanpuia nupui nuṭa chu nizan khan Champhai Police an man a, a nupui pawh hi vawiin khan thu zawh fiah turin Police Station-ah hruai a ni bawk a, thu an zawt fiah mek. Champhai Police Station atanga meipawl thu dawn danin he thil thleng hi mita hmutute pawh an awm a, he thihna a inhnamhnawih dang an awm leh awm loh pawh an chhui mek a, Thuchiang puanzar thei a la ni rih lo. Tarlan tawngin Inrini zan khan Vanlalbiakmuanpuia nupui then tak leh a nuṭa te chuan Champhai Zion vengah Vanlalbiakmuanpuia hi an sawisak rawn niin Zion veng atanga Maipawl thudawnna chuan a sawi a. Heti lai hian thudawnna dangina a sawi danin insual rawnna thleng ni lovin Vanlalbiakmuanpuia leh Lalrindika te hi an insual a, Vanlalbiakmuanpuia hian a tukhum a sawn nia sawi a ni ve bawk. Thu post neuh neuh leh social media lam atang te pawha rawn sawi hi a inang lo thin deuh a. Engpawh ni se, Maipawlh News ina a rawn post ah hianin heti lai hian thudawnna dangin a sawi danin insual rawn thleng ni lovin Vanlalbiakmuanpuia leh Lalrindika te hi an insual a, Vanlalbiakmuanpuia hian a tukhum a sawn nia sawi a ni ve bawk tih hi thenkhatah chuanin an sual rawn a, thingfakin a lu an vua tih te pawh kha sawi thawm a tam khawp mai a, ralkhat atanga lo hriat chhawn leh te nih avang hianin thu dik tak hi hriat a har thin khawp mai a. Maple News ina a rawn post ah te hi chuan Vanlalbiakmuanpui hian a tukhum a sawn niin a rawn sawi ve bawk a ni. Tichuan, a tir lama a rawn sawi ang khian Champhai Zion veng mi Vanlalbiakmuanpuia kum 28 mi thihna chungchanga kutthlaktu ni a Pu Lalrindika, Champhai Bethel Veng, Vanlalbiakmuanpuia nupui Nuṭa chu nizan khan Champhai Police in an man a, a nupui pawh hi vawiin khan thu zawh fiah turin thu te zawt fiah turin Police Station ah an hru hruai a ni bawk a, thu an zawt fiah mek a tih te pawh hi thu zawh fiah theih tur ang ang kha chu Police lamah an ko deuh vek dawn tihna a ni mai a, chutah erawh chuanin tunge tel Vanlalbiakmuanpuia thihna chungchangah hianin Hemi an insawisaknaah hianin tute nge inhnamhnawih, inhnamhnawih midangte an lo awm a nih chuan khatiang te pawh kha an chhui zui zel dawn niin a lang a. Engpawh ni se, an thu rawn post pakhat hi kan chhiar leh lawk ang. Christian William page atanga an thu rawn post hi chu an tawngkam hi an uluk lo, an duhtui lo ve khawp mai a. A chhiartu tan pawh a ip theih viau dawn a ni. Engpawh ni se kan chhiar hrim hrim ang. Heta tawngkam hi a duh tui lo khawp mai a. Vaipa zang zepa ui re bawk, ka nau nunna la bawk. Kan kut lakah thihna i pumpelh a lo nih pawhin mi kutah i thi tho tho ang, thi mawl ang che. Nang leh i unaupa pahnihte chungah lungngaihna, ṭahna leh thihna in Chhumpui chhah tak angin um zui zel cheu rawh se, a hming Sangi location Champhai a rawn ti a, hetah hian a tawngkam a mawi lo khawp mai a, tin hemi a tawngkam rawn hman a hmasa ber. Kan chhiar hmasak bera Uire bawk a tih hi chu eng nge ni? Khat lamah kha chuanin kan va sawi phak leh kan va sawi theih awm lem lo mahsela hemi hi a takin an hmu em? Khatiang te kha i sawi tham ve viau a nia. Media lamah pawh hemi hi chu duh ai chuanin a rawn sawi mah mah chu a ni. Ti awm tawk te pawh kha khatiang tawngkam rawn hmang te pawh kha an awm tho a. A chhan chu a taka a hmuh lem loh chuanin khatianga inpuh ringawt te kha Case in file sak thei daih mai ni hetiang hi chu a tha lo khawp mai a, chuvang chuanin a takin a va hmu em nge rinhlelh thei ang zawng turin an lo awm nge kha kha kan hre lem lo a. Engpawh ni se heti laiah hian an tawngkam hi a mawi lo tak zet zet a ni. Social media platform a post a ni a, chuvang chuan tute pawhin an chhiar thei a ni. Hetiang a tawngkam mawi lo lutuk uchuak ang hi chu I tih loh hram hi a tha a ni. Tin, thu kan post a nih pawh hianin a chhiartute tana chhiar theih tur maw, chhiar nuam theih tura post hram hram hi i a va tha em tih kha ka rawn sawi tel ni bawk ta se la. Engpawh ni se i Pu Vanlalbiakmuanpuia thihna hi a rapthlak khawp mai a. A tir lama ka rawn sawi tawng khan hetiang ang thihna hi ih kan hma hun kan hre lo a, chuvang chuanin intihbuaina ang chi angah te pawh hianin hetiang thil hrim hrimah hian ih a huai zawk pawh lo ni ta ila, rilru huai zawk te pawh lo ni ta ila, tun ang lai khawvel angah te phei chuan nunna chan hi a awl em em a, chuvang chuanin kan rilru te a lo huai zawk a nih pawhin a tlawm zawka tan hram hram hi Duhthusam khawp mai a ti ang thilah chuan. Chuvang chuan thil ho te anga ngaih si nunna hial chan theihna kha kan boruak tawn dan a zirin a awm chho ve tlat zel a. Chuvang chuan kan nun hman dan te pawh hi kan fimkhur tlan theuh a pawimawh khawp mai. Eng pawh ni sela Vanlalbiakmuanpuia boral hma a ZMC a an enkawl chho dan te Video tawi kan en chho ang a, a sound hi kan ti awm lem dawn lo va, a chhan chu a sound awm hianin ih platform lam atangin youtube platform lam atangin harsatna te channel lamin to hlawm avangin chu chu ka rawn sawi lawk leh a nih chu.